Thlirtute chibai ule khawnvar kal ta te pual Pu Si Lalzarzo pualin hun i lo hmang u. Si Lalzarzo hi April ni 18 1966 khan Pu Si Lalfaka leh Pinu chhungi te inkarah a lo piang a, an unau hi pali niin a upa ber dawttu a ni. An unau upat dan indawtin Si Lalnghakmawii, wife of Upa V Denghlira, Chanmari 2, Lunglei. Si Lalzarzoa, husband of Lalmuanpuii, Ramzotlang. Si Vanlalruati, wife of Lalngura, Champhai Vengthlang. Si Lalrinchhana, husband of Lalzarmawii Zobawk te an ni. Rambuai sawikhawm avangin ralvawng atangin Zobawkah an pem a. Zobawkah hian Seilianin Primary atanga High School, HSLC, Zobawkah a zir a. Lunglei Government College-ah kal chhunzawmin heta tang hian PUC a zo a ni. September 1992 ah Lalmuanpuii Zobawk nen inneiin fa pathum an nei a, an fate chu Jacob Zaithanmawia, Si Rosangpuii leh Si Lalruatpuii te an ni. Pu Si Lalzarzoa hi a tlangval lai atanga kohhran a inhmang tak a ni a, zai ngaina tak, zai leh hlaphuah thiam a ni a, Pathian hla chauh sa thin a ni. Radio artist B Hai a ni a, hetia han boral hian a pualin Lunglei Radio Station chuan June ni 10 zan dar sarih khan hun an hmang nghe nghe a ni. Hla engemaw zat radio a khung a, amah hian hla pawh engemaw zat a phuah a ni. A la phuah zingah R Lalhmingmawia Saklar, Jerusalem thar nuam tih phei chu ngaihthlak a hlawhin mi tam tak nun chhawktu a ni. Tualchhung Kohhran Zaipawl leh Bial Zaipawl a inhmang nasa a, Zobawk Bazar Unit GKP-ah Secretary te lo ni tawhin a theih ang tawkah Kohhran a inhmang thin a ni. Pu Mazara hi a naupan lai atanga nu leh pa thuawih tak, an thu hnial zen zen lo mi a ni a. Midang pawisawi hlau tak, mi zaidam leh nunnem a nih avangin thenrual leh chhungkhat te ngainat a hlawh hle a. A hnathawhna hmuna a thawhpuite sawi tam ber pawh a zaidamna leh mi pawisawi a hlauhna te hi a niin thawhpui nuam an ti hle a ni. Kum 1994 kum tawpah BCM Relief and Development leh World Vision te thawhhona project staff-ah lak a ni a. Accounting a thiam avangin accountant leh cashier a hman a ni a. A hnathawh danah hotute mit a tlungin an lung a awi hle a ni. Project staff anga hun engemaw chen a thawh hnuah April ni khat kum 2000 khan LDC-ah BCM thawktu pangai atana lak a ni a. Relief and Development Department-ah bawk awm zuiin cashier niin account lam bawk khawih chhunzawm tir a ni leh a, he hna hi a thih thlengin a thawk a ni. Relief and Development Department Director Pu Lalrinawma chuan heti hian Pu Mazara chungchang a ziak a. Pu Lalzarzoa hi mi kawm nuam, fiamthu duh tak leh hotute thuawih tak mi a nih bakah a hna a rinawm leh office hna ngai pawimawh em em mi a ni a, account lam hna a thawk a, hna pending a nei ngai lo va, hotuten ti tura hna an pek a hlen zawh hma chuan chawl mai mai lo mi a ni. Kum 2017 September thla atangin a ke a zawi thin thu sawiin a theih ang angin doctor te rawnin a inenkawl a, mahse a duh angin a dam tha mawh viau. Ding chunga tuarin office leh a hna a chhulh phah ngai lo a ni. Nikhua a rei zel a, kum a lo tawp dawn khan tiang hawl chungin office a lo la kal zel a, a hnuah a nupuiin a lo kai chho thin a, a harsat zual deuh hnuah scooty-in a lo kal leh a, mahse scooty khala han tih din vel pawh a harsat tak zel avangin director hnenah dilin a quarters luah lai hi office building hnuai mai a ni a, ka computer hman lai hi min chawi thlak sak ula, inah ka thawk mai ang chu a ti a, Director-in Department Committee lamah thlenin remtih a ni a, anmahni inah tha takin hna a thawk leh mai thin a ni. Hun a lo kal leh deuh a, account bua ziak lut turin a kut a hum tha thei lo va. Computer-ah ka enter thei zel tho a, manual account book hi midangin min ziahpui se a ti a, hetiang hian a theih ang angin a la thawk zel a ni. Hun a lo kal zel a, a mit a fiah loin computer pawh a hman theih tak loh atang chuan chawlh a la chan ta a ni. Hetia a thawh theih loh hnu pawh hian hna a khawih lai lo chhawnzawmtu hian an inah kal chilin hna chungchang an inhrilhfiah fo thin a ni. Pu Mazara hian a theih tawpin a tha leh zungin a tlin tawp thlengin he rawngbâwl hna hi a thawk a, entawn tur nasa tak a thawhpuite min hnutchhiah a ni, tiin. Director-in Pu Mazara chungchang a sawi atang hian a rawngbawlpui ten a mizia leh hnathawh dan chungchanga an hmuh dan chu a tarlang chiang viau awm e. Kum sangkhat zakua 95 atangin an chhungkuain R&D Quarters-ah insawnin Kohhranah pawh Serkawna an lawi laiin KNP-ah hruaitu niin Zai lama tui a lo ni bawk a, naupang hla zirtir lamah a tangkai hle a, Ramzotlang an indan hnuah KNP zirtirtuah ruat chhunzawm nghal niin KNP hruaitu hlun a ni reng a. Sunday School lamah pawh Intermediate zirtirtu a ni bawk. BMP lamah pawh a phak ang tawka inhmangin a natna in a man chan tirh lai thleng hian BMP Male Voice-ah pawh a tel a ni. Pu Mazara hi kum 2017 September thla atanga insawisel chenin a ke hmawr a zawi thin thu sawiin a zual tial tial a, Aizawl lamah doctor te rawnin an inenkawl chho a, a harsatna hian zia awm lam aiin zual lam a pan chho hret hret a, office erawh a kal ve hram hram a, a nerve tha lo a ke atanga intan chu zual zelin a taksa dangah a kangkai zel a, Kum 2018 May thla atang phei kha chuan office kal hlei thei lovin a bawksawp chho ta a ni. Heta tang hian that lam pan hlei thei tawh lovin hniam lam a pan chho ta zel a ni. A nerve tha lo avang hian bawksawp telh telhin lang mah se tun hnaiah tak phei chuan amah rau rauah damdawi ei ngai miah lovin pangai takin a inthiar ve thei a, kan lawm lai tak a ni nghe nghe a. Damlo bawksawp reng ni mah sela Chutianga ngaihtuah awm leh kal mai turah kan ngai lo a ni. Nimahsela, June ni sawm, chawhnu dar khat vel atang khan a thaw a rawn hah a, Christian Hospital Serkawn doctor te kan ko vat a, nimahsela chhan theih a ni ta lo va, tlai dar thum leh minute 50 ah khan min lo kalsan ta a ni. Pu Mazara ruang hi June ni sawmah tlaivar pui a ni a, a tuk June ni sawm pakhatah vuina inkhawm an chenna quarters-ah neih a ni a. Upa K. Rochungnunga'n vuina inkhawm a kaihruaiah BCMIO-in Rev. R. Lalbiakliana, AGS Service-in thu sawiin chhungkaw aiawhin Pu C. Lalzarzawa nau Pu Lalrinchhana'n thu a sawi bawk a. Rev. V. Laltlanzuala, Bialtu Pastor, Serkawn Pastor bialin vawiin thuchah a sawi a, Rev. R. Lalbiakliana'n Malsawm Chawngchaina in vui inkhawm a khar hnuah Thlanmual lam panpuiin Thlanmualah rawngbawltu R. Vanlalthiana, BCM Ramzotlangin tawngtaiin a thlah liam ta a ni. Mizoram Baptist Kohhran chuan Pu C. Lalzarzawa hi a uiin a sun tak zet a, thahnem ngai leh rinawm taka rawng a lo bawl tawhna te hre rengin a rawngbawlna avanga lawmthu sawi chungin ui leh zah takin a thlah liam ta a ni. A kalsan, a nupui fanau te, a chhungte leh a rawngbawlpui zawng zawng te Lalpan thlamuanin awmpui zel rawh se. Lungngai ri thei riang vai te tan ha chawlhna Van dum pawl piah ram maw ka thlir bang thei lo Aw chu hmun nuamah chuan inthen vang a mittui tla a awm ngai tawh lo. Lal nun nek makianga lungngai awm tawh lovin. Lung duh then tak te nen fak zai kan vawr za ang. He ka lei hring nun hi a vul lai reng a tawi lua e. Phul pangpar ang hianin a chul leh mai thin. Mahse hring nun piah lam khawpui mawi ah chuan Chuai ni reng nei lovi hlimi ka leng ang. Aw chu hmun nuamah chuan inthen vang a mittui tla a awm ngai tawh lo. Lal nun nek ma kianga lungngai awm tawh lovin lungduh then tak te nen fak zai kan vawr za ang. He lei hi zawng lungduh inthenna ram a ni. Ngai em em a inthen a tul leh si thin. Suih lung kan rual hun tu van Jerusalem thar nuam Nghakhlel takin ka thli ka chung thang va. Aw chu hmun nuamah chuan Inthen vang a mittui tla a awm ngai tawh lo. Lal nun nen ma kianga lungngaih awm tawh lovin lungduh then tak te nen fak zai kan vawr za ang. Lungduh then tak te nen fak zai kan vawr za ang.